Awle tun hunah hian hei mizo tawng a kan hman lar deuh mai pakhat subject ah han neih tham em em chu nilo mahse han sawi ve rei rei a tha in ka han hria a chu chu mi kan ui em em an lo boral emaw hianin ti mai teh ang mithi te kan han nei a mi tam takin a kan comment dan hi uih awm nge ui awm han sawi mai chuan a fiah chiah lo va h h tel leh tel lo ah khanin a inpawlh sawp chho nuaih mai a khawi zawk hi nge. Kan hman tih hi lo ngaihtuah ta ila hei thenah chuanin hei a an comment na hrang hrang hi han ti lang ta ila hei tute emaw chuan mitthi boral ta te an han comment a uiawm lutuk tih lo ni ta chuan a hnuaiah khan. Ui awm hle mai tia h a tel lo thung a marawh chu a chhut dan hi dik lo deuh mai thei a hnuai zawk hi chutiang chuan dang pawh hi a va ui awm em tih khanin an comment chho a ui awm tih lai tak hi a thenah chuan h a tel a a thenah chuan h a tel lo a ni hei kan hman pawlh nasa em em mai a. Tichuan hetah pawh hian en leh ta ila an naupang si a ui awm hle mai an tia hetah hnuaiah pawh hian a va ui awm ve aw an tia thlamuang takin chawl rawh se an tia khatiang kha tam tak tam tak zinga mi tlem te kan han la chhuak a h tel leh tel loh ber hi. A ni ta a hengah hianin mithiam thenkhat te ahh aw hetah pawh hian a va uiawm em umm kha kha a ni leh ta a ni h a tel leh ta h hi tam zawkin kan tel mai thei em aw ka tia ka hmuh vel danah hian hengah hianin ehh thu leh hla mi lar ti mai ang thenkhat te kan zawt a tin lar lem lo pawh kan zawt tho va tah chuan pakhatah chuan. Uiawm tih hi a dik zawk a mahse kan lam rik hian uiawm maw h tel uiawm tih hian kan hmang nasa tawh a a dik emaw tih an tam tawh mai tiin min rawn hrilh a ni a dik zawk a a rawn sawi chu h tel lo uiawm. Kan ui em em a chu chu ui awm tiin kan sawi ta a chu chu a dik zawk e a rawn ti a ni h tel lo hi a dik zawk a ngaih a ni a rawn tih na a ni hei hi hei min rawn hrilh tu hi ahh lar vak lo ti mai ang thu leh hla a lar vak lem lo kan hmelhriat pangngai a ni hei hi mahse thu leh hla tui tak a nei a. Kohhran upa a ni nghe nghe a ni. Pakhat leh chuanin tian a rawn ziak a, tun hma zawng kha chuan uiawm kan ti thinin ka hria a a rawn ti a h a rawn tel a. Tunlai hian uiawm umm h tel lovin tunlai hian uiawm tih hi a dik zawk tih an tam ta zawk. Chu bak ka hre bik lo a rawn ti tawp mai a hei hi politician lar tak mai ka zawh ina min chhanna a ni. Tunlaia h tel lo a ui awm tih hi a dik zawk deuhah hian a rawn pawm a mawn chu aw tih theih a ni a tin ah tun hma deuhah chuanin. H tel angin an lam thin ang khan a rawn sawi bawk a, a rawn la normal ti mai ang a lai a rawn la khawp mai a amaherawhchu H tel lo a ui awm tih hi Ahh a rawn pawm zawk em aw tih theih a ni hei hi politician lar tak ka zawh a min chhanna a ni a huan neih tluang a thu leh hla a milar a ni a hei hi tawi te in a rawn sawi a ui awm a ni h a tel lo a rawn ti tawp mai a ni a ni chuan chutiang chuan a ni a tin umm hei lo hi thawnthu phuah thiam tak mai academy of letters book of the year pawh vawi hnih la tawh ka zawh chuan a audio in min rawn thawn a chu chu kan ngaithla bawk anga pu silai zawn a a ni. Uiawm tih chungchangah hian ngaihdan hrang hrang a awm a, uiawm aids kan hman hian a va uiawm ve ti zawngin min ngaihsak thin a, a ni chuang lo. Kan ngai kan tih pawh hian kan ngaihthu kan sawi hian ngaihawm kan tia, Chu chutiang ang deuh bawk chuan kan ui pawh uiawm kan ti mai a ni. Amaherawh chu duh zawk zawk hman thei a ni a, kei chuan H hi ka dah tel thin, uiawm tih nanah hian. H kan hman chiah khan hei a tenawm lam uih uiawm tih ang zawngin a ngaih theih a mizo tawng hi chu thluk dang dang hi a awm ve a hawrawp in ang reng pawh hi chutiang chuan tlem in a rawn thluai thlum deuh hlek a ni kha chuan kan ngai kan tih pawh kha ngaihawm kan ti tho alawm tiin a rawn sawi bawk a a dik tho mai a a rawn sawi dan pawh hi. Tin, ani chuan a sawi ang khan H a rawn hmang a, uiawm tiin a rawn sawi bawk a ni. A tlangpuia buk chuanin aah paih zawk tur pawh a awm chuang lo a, duh duh hman theih a ni hei hi chu tiin thutlukna pawh a siam theih a, kha kha chu kan ngaihdan dan ni ta se a tha awm e.